Exercise 3.2, Task 10, MBSE. Find the HCF and LCM of kanti. Question number 1 kan chok to a chon point bunga formula algebraic formula po ka petol chewa dan point thiam to a chuan chuan. Question number 2 ka chok lenga chuan 3 le 4 ka in assignment to dani 2 ka chok do na 3 le 4 in assignment. In ti dik thei ma la jun voi som nga po chok mai ro chuan chun cho ding nge to a to pa kan a solution of HCF le LCM in lo enanga in endik to rani chuan that chia ka pom lo ti se to chuan har satna in ne ya in thelut har do mo boina in nei chuan min on thil thin tur ani a ka khil to lom ti ni lo ni tin khil nga yom ti se tur chuan in thla da wanga effort pe mi lo ti lo thil dang ti thei reng si assignment ti du lo in no ma apoi don nangma ni tan ani ti kha se ula in du thlan na nia chuan kan ti lui thei lo chawa ma se tu ma in dem tur an lo nangma ni thiam lo ani ti kha se tur in chir du lo in thiam du lo in ti tha du lo ni chuan thiam don lo ti na nia chuan thiam du lo na chu thiam lo kan ti thei lo ti se tur question number 2 solution kan tianga f of x ka se thlama sanga f of x sa chuan x to the power 4 plus 6x cubed plus 8x square doni tani chuan ama sapera kan en tur chu common lak thei om em ding nan doni kan en ma sapera chu coefficient om je chu hei x om chowa x ma om hawa hin number pa ngai dinani in anga om em kan ang 1 oma 6 oma 8 1 6 8 chuan 6 le 8 even number 1 chu odd number chuan in ang om theilo chuan common lak theilo number amaro chu x kan en lang x pali oma x pathuma oma x pani in ang an nei thup ani x an nei thewa chuan a common ber chu x square ani x square nei ve a x square nei ve x square I tam nei ase x square tlem ber ka a common din ani chu in ang an nei chu x square an nei ve ka kala chuk do ani x square an ma ni tang hian x power 4 a x square ka lak sak chuan x square che bang to ai 2 plus 2 4 chuan ta hian 6 chu common om lo bangin la ngai la thanga x square ka lak sak to don chuan x che bang to 2 plus 1 3 ta chuan x square jong ka lak sak to bangin 8 che bang ta chuan hei en lo le square 1 constant splitting the middle term 1 into 8 8 lai multiply to number pani multiply 1 to 8 to 8 number pani multiply 8 chuak si lai hi plus abela nge chok tu 6 so number pani multiply chuan 8 chok thei chu 8 1 is 8 1 ma se 8 plus 1 chu 6 ani lo aman thei lo chuan 4 2s are 8 4 plus 2 chu nge ni bok 6 ka idu ka aron satisfy chi chini chuan 4 le 2 i mang thei tinani chu x square into x square plus 6x ka ngamo thak don 4x plus 2x ka 4x plus 2x bel la nge chok 6x plus 8 a multiply 8 chok tur kan ti ka 8 1 is 8 4 2s are 8 chuan tu na le double splitting ka mang dona pali ni to wangin pani ka then do ni x square chuan curly bracket ron omanga hemi pani a hian nge common number a common nei lawa ma se x an nei ve he chuan x a common a x ilak su sak to chuan x square a x a ba nga he x into x to x square chung ka satisfy sel dong ni chuan x ilak sak to chuan nge bang 4 x plus 4 chuan heta hin nge om plus ilanga hemi pani a nge common 2 le 8 a hian 2 an nei ve chan chei 4 2 za 8 ani chu 4 le 2 i pot dar thea 2 common ani 2 ila chuak thea ma se x2 nei ve lo bang la chu thei lo wa nge bang ta in 2 ila sak to chuan x banga plus kala chuak to a plus thau ni chan chu plus into plus ani chuan 2 in hei 4 2 za 8 ka chuan idik lo yan don chuan a in ang nge do hei chu mi thei ain an lo chu ni chok dik lo ti na ni x square into tuna ka split to do na apon mi pani pakhatangin ka da do ni x plus 2 into x plus 4 kan a simplest form ka da ta ni so wa x square to x into x dinani ka
g of x kan du lang g of x a chu polynomials of x ti na le ya pa ni na le wangin g ka mangani 7 to the power 7 into x to the power 5 minus 7x to the power 4 minus 140 x cube kan ita le inge common kan yang number in 7 7 14 angani 1402 7 in same thai 7 an nei effective na oh 7 kha common da chuak anga chuan x an nei ka inge te ber x cube kha common ti ani x cube an nei tel vek ti na chuan 7 ila so to awangin to lawanga x power 5 fa x pathum ila so tak chuan x square minus 7 ila chuak to a x4 atang ila chuak to x cube ila chuak to a x ti bang ta minus 7 ila so to awangin 23 7 2 are 14 0 x cube plus a vector di kan chuan le hi eng ti chok tu ka splitting the middle term splitting the middle term to so ton chunting ka tiang he la hi ka multiply don 23 into 1 2 23 number pan hi a multiply 23 chuan enge dot le ai minus apaya enge chok tu x enge nei 1 number pan hi multiply 23 ni si apaya 1 2 5 4 za nge 23 5 minus 4 to 1 chu fa chu nge ka man thai 5 le 4 amaro chu tuna chuan kan film ko rangai ta hei nge heta hin minus om chuan ri khal buan phun lo tur ngatinga chunga kan ri khal buan phun di chun plus fe kan ni ha plus om chun lo thon tu rom lawa minus om chun lo thon tu rom oh minus om apia ngin uluk tewin en zel tur chuan karli ka da ngasa nga x square minus ani to wang bracket chunga ka da do ni in lenge lak tur 5x minus 4x 5x minus 4x din ida thungang oh minus om chuan ta hian oh chuan entala 5x minus 4 5 minus 4 to 1 oh satisfy ta chuan dot le equal to 7x cube kan tinga tuna helai bracket ka thriat don ni oh pani ka split thailo bracket chu kanam chun thriat tur curly bracket chu kami bracket te thriat chuan hei hi bracket pui alo chang lenga bracket ba ngai x square minus into plus itianga minus 5x minus into minus 2 plus 4x aron chang ta chi ka ka dang lamna bracket hiom lo se chu ifik don lo tin ani oh chan chu ta hian plus um tur ania che ka la dik chi ngatinge plus om ka tin chan chu hei minus ni ba oh chuan 7x cube in lenga tu na hi pani ka split le don wangin curly ka kan som le ngai ti kan oh chuan emi pani nge common om yen lenga number a chuan 1 le 5 ni common om lawa x square le x ange te jok x te jok a common langa x ila sak so wangin x chi bang tonga minus 5 hey x la to minus 5 heta omom hi la tur plus oh chuan x an nei lo ma se hey number hi 4 le 20 ni 4 le 20 hian common an nei chu 4 ani 4 1 is 4 4 5 are 20 ka 4 in same thai ve a 4 le chuak anga x chi bang to minus into plus 2 minus ni bangin hi minus oh plus into minus to minus chuan 4 in 20 chang 4 la chu sak to chuan 5 4 5 are 20 en lai ai nang le chem ai nang le chi kan ti dik ti na ni oh chuan le extraction chu kan zo to do na o na mi chu x le plus 4 chu mi chu in na bangin pakhat ti khan on da de le tong kan ina nga tu na hcf chu g of x le hcf a in angan nei ti na hcf in ang chi oh shi to chu ka au sam na dong song le hcf la do na in ang ka song ang x square le 7 ham lo wangin common number om ve lo wa lak thei lo wa ma se hei x cube le x square ne ya mo hetianga chuan x square jok lak tur hcf a chuan o anin an in angan nei chun chu x square an nei ve hei chu x pakhat in la tam jok chuan hcf a chuan x square jok lak tur ani ta hian i entina lcm chu ni se x cube jok ala dei don oh alien jok zel lak tur x kating bi ka chuan oh power bi ka chuan o sam jok ngai thiam nan chuan a chunga ingin ang om hei ta hian ngi om x plus 4 oma apo ngi om x plus 4 abak in ang om to lo ni oh chuan le lcm kan ka le do ni tuna chuan x b kha chu ka soi tong kan
chu kami hi lak kan got lo tur no ilak pon en ro ilak ho hi la ton tai la x square ta ta hin x square ilak su chon x pakhat la banga chuan chon e cube pangai ni ta hian x cube chuan engei lak lo bok nei 7 ila lo bok no ilak to sa ha kan siang ma support ama se ilak lo kan bel ai jadi me mo ro tin ti so kan in poi lo nan practice tam ve hinga ya chu kami ilak chuan hei x square into x plus 4 ila a na chole vek tu ka ti pa chuan i nang hei ama saber bracket ma hian lak lo kan nei ta ni hei x square ka lak sak ve ve to a nge ka lak lo 7 le x into 7 into 7 ka lak lo wang ka la no na nge lak le tu hei ta hin nge la bang x la bang ma tingi x la bang na chan x square chi kan la hei x pakhat la om x ila nga chuan hei nang kan la to wang hei la hi chu ka lak lo sa nia nge la ka lak lo x plus 2 le x minus 5 x plus 2 le x minus 5 ka la wa chuan kare ma ngai ala ma uai x le hei 7 ma sa ber do ta number pa ngai 7 itianga x square le x2 x cube ti na nia chuan adang zong in ran zui ta tian x plus 2 into x minus 5 hei hi chu irem dan ko me da ma sak tu da ma sak lo thurom lo kha chu analytic dan ber khan irem to me do ni hi solution hi in assignment to chu question number 3 le 4 question 3 le 4 ka in assignment ni do na in ti thei ma lo chu voi som nga ni pat lo chun voi som nga nu po in ti klin chun ka ngai da mang chau in cho dan dan ka ka po mang chu wan chun in be chi tu re ting hi ron chuat ti kan video kha en non le tu rani that che ar bom khai kha apoi do na in thu ni a ka to a in thiam du le du lo chu in thu ni a tu ma an ti lui thei lo chau in tu lo lak chon ka thiam du lo in ti chun in thu ni do chu wan chuan ina ingai poi mo tu rani a thil tha i ti du chuan ina ingai poi mo nga i tei ma ki chu ngai chu wan chuan du le pa thu o ya pel ta ka om tu le ka zir hu na ma games kel hu na ma irong bol hu na ma but hu na ma thil ren ang a hun bi ta ka ti zel tu rani chu inu la lo lim na ni le ni man ruam le vai in